My Angel Chapter 2 Ziak tu ruat chak chuak ti chuan nun pui chu theihil tumin hun le ni ka chiar chho tan ta a phone number po ka pai mak a chan chu adu ang ngein a hnen atanga hlataka ka om to don wangani nikhat chu ka thian pa nu puin naute anei dona inrin ni alo ni bok nen kan thian ho chuan kan han kal ve a kan lutur chia chu nurse ma enginen khan kanin tok phut mai khonge nun pui ka khenang iron kalpui done mukatia phone ala theilowa engeron ti dona kanin beto ngai hleinem indinia piang eneron kal thina ani kan chhophot min ngak thup to ang atia ti chuan chhong chung lama chuan a chhotlang daya kan thian pa fa pathar chu kan va en ve a ma se karil ruwa nun pui ringota om engwanga inrin ni tin hetakal zia nge ani angle ni e nurse ma engi khana hre chiang khopang thian te chuan in chung lama thlifim handongila anti awang chuan kan chowa ka thian pa pakhat chuan room pakhat chu kok zau pa in hve ho omna aron ti a kela pek chuan a chhun chu ka zukbi duk duka lulet chuak puan om nual chung ho zinga chuan nurse ma engi ka va mutatlat tuemo alo check up mek ni om takani ani chuan HIV vete a en kol thina ni nge yang ehe ani chuan nun pui kha karil ruwa tot up ngala kathina phua ani theilo ani chu ani velovang katia ti chuan thlifim te kan don zo a kan chuk thlak lai chuan nurse ma engi chu kan tok le a biak lok ka du thu ka hril ta top mai thian te phei chuan ka bem done mo han ti le nge yang in chunga chuan kan om dun ta a ka zo tur pu a hriat lok sa vek karing inin ngai zong tiro o ngai zong e ma se tu na chuan kan in thren ri a kan ne na trang hian hlataka omro min tia enge chan ka hello engna na nge ne ya kati a ni e thren jok ro hlataka om san jok ro ati a engwang chuan mo ka du asin ka mangai hial to in ka ria ka then hlei thei ka in ring lo ma se ani chuan min lo bia ka tum box si lo engna na nge ne han soite kati a ni e nun pui hi mi van duai takani apa khan h nat na halovea thlathum vel chau anu pum chunga khan alo oma aron pianga kumsom pakhat vel ani line an boral santa ani tu ma kom ngai lo an kom hre vek ma se dam that phot chuan class kal le in khomero athul ngai lova tun kumtira tang khan ana ve tana Saturday tin in check up turin aron kal si a aron kal theilo chuan kapan mai thin ako har ema wangin thian tura du ema bialpa ero angai tu angam lo ti chuan matchmaker manga inin chardan tele inin du zia te po ka hnena asoi vekasin ruata ikian san don ani lo chuan adam chung rei lo te a tal hi chuan abula hun mang theila ka wa han ti tak I bial nu so i hre chiang lovani mi van duai takani asin ati a kapua ke don hialin kain ria kami tui chu kadang seng mo lova nurse ma engi po chu ein sum thei big lo ka chunga thil thleng hi awahan mak big ve kalsan mai athazo ka ngem ma seng tin nge ani khohar takle ni tin nan na awanga chetel tel chu ka kalsan thei te lulang ni ngatinge mo kalo ton kher le ka magazine kha ka huwa min kalsan ma don lutuk h nan na ka hobok ka wahan hotak em kachunga le kabial nu chunga thlentir ka du lo le kalorin ngai mi alo chu ka du bernun pui chunga alo thleng ta si Sunday choma in khom bana len chu karil ruk ta a an veng thleng ka thian pa baikin kain thla ti ra ani chu in khom lovin alo mureng maya api chuan damdoi eya amu hil deuh chia alo ti a min chua san nu chuan trap zoi na ma chu ka ena ka ku angoi ngoi mai abula mu in a blanket sin te chu ka sin ve a chutia dar kar ni do na mut nu chuna ron hara aron hambai baya
min muchia chu min ron kuah ngal ngoi mai ruat ilo kalalo ka ngai thei lutuk che hlataka min kalsan tak takang ti ka hlau lutuk ti pal o khatia ka ti wang che khan ati a ka thiam lo ve kani tuna chon engkim ka heto khoya ma ka kalsan to lowang che ibula hun ka mang reng to donani ka ti a I heto mo o heto 6 man pui du lo chan po kha ke ma min ngai tu awang tiro ka ti a ruat min kalsan jok la thra ka ti ke hian ka kalsan wat don che sia aron ti a ai min kalsan don lo chu tiang lam thu reng soi su pathian a omalom lungai su ka ti a ruat kalom lutuk ka mangai che nun pui ke po kalom lutuk chuan ke pon ka mangai che ke hi min kalsan theilowang isria em ka ti a ani chuan ma se kalsan che ma ila I angel kani don alom aron ti a ka chunga thil thleng hi hria thiam awan har tak em TV le thon thu vel chowa ka lo hria thin chu ka mangai nun pui chunga a thleng tatlat mai si abula chuan om reng turin min du reng thina bazar article dunin inrin nia page chuan ain check up na ka kalpui sia thin ama anga na ve mi khongai thak tak cher tak te chu ka mu mai haulo nakin loka om vedan tur ani don si a karil ruwa wa han na thin tak em ma sem makati em chu thi alau tlat lo hi ani thi ma ila van rama ka omanga ti tak meo pathian dilin nangma veng him thin turin angin karon kal le dona lom ati a min lo nga ka reng ro lo be dong mia su ati ve zia thina wang chuan kong enga mo chena ka ngai po atha thin a chan chuwa chan chin ka chui chianga album te ka en veka an en kol dan poina zira ni nge yang eng thil sual ma atilo tlukani api le pu soidan phei chuan khatia ano panlaya amumanga vantir kowa achana tang phei kha chuan ni ve chak thei hle a fel takin omla thil sual eng ma tilovin dot po soilola tong try reng thin la in khom tema bok la ti chuan vantir ko ini mayang kan ti awangin tun thlengin anuna lavonga bialpa po nei ngai lo anu le apa an bora tang khan anana nei hi a rethiam ve ta a ti chuan nurse ma engi khana buai pui top thina ni atira chuan in orhlum te alo tuma ma se tuna chuan khatiang rilru khapu to lovena piang thar tha em a ti a hlau ngai lova chungin khoma po hun mang tu berani ti in apile pu chuan min thrilani kalau tong har ma ani mana lo in tong ilang chuan lungdam takin hele atang po ka thlaliam theyang ma se fur lai khan kanin ria a tuna fawang chowalani kanin tong ve tran chowa minwan kalsan ma don lua em voin khan enge api le apu khan an thril che a aron ti a I chan chin vel min thrila min fe chiang to boxia min kalsan chak to ngotang tiro aron ti a het chu tiang soi ve zi lo te ka kalsan ai che chuan ke po ka thi ve ni mai na chu tiang soi ve zi su soi to lo ve ang chuan nak tuk chu o ole ani leng kwa leng o te reng mai in rin ni chu alo thlenga an karina ron kala damdoi in ko ta min lo nga kin kain check up pui le a bazara telephone tran teleng kwalin hun ka manga lana deu le kul zet mai te chukan ngai thlapa a ti chuan atopa an inlam chukan pan le a tlailam ni adai deu nu chuan thlan mual lambok chukan pan le ta nge a akonga nuamina romantic reu em a changle thlanga thingkung sang tak omin thliaron thon rual te chuan an aron tla ur thina kami khana ti nuam dang dai bik hlein ka ria ma senakin loka chuan helai hmuna a hian ama telovin ka kal alangai don ka ngai tu angam mot lo alung chiat thak lutuk chu thlan mual re rui maya chuan kanin pom riala a mui chu ka en char bok ngati ngai en chara min fop chak viawa mi aron ti a ma se ka fop kha ka in chir a chan chumo I mui thiang lim tak ti bol hlo tu mai kani wangani
min ngai dam ro o katia chutiang wanga ni lo kanat na kai ve hlau wanga ni kha ka khe thiame midang lam takin ye mokalo tia ma se midang angve thui lo ni hi atia in foina kai the lo ti pain ka fopa min thlaro ti pain min nema ma se ka thla du lo wangin atang zui lem lo ti chuan anu le pa thlan bula chuan a thu a hi Angel aron nui se ya Angel ti chu noma ti hle ti ka ria Angel ti pa chuan ka khu ngala nai te a kaninen renga amui nem tak sen hiam mai chu ka kuzung puin ka khoi saka ani point chu tiang tho chuna ron ti ve bok ani chu ka mangaya ka tel lo chuan a chechaka ma se abula hun ka man tama ariru ka ti hlim rengaro chuan engamo chen adam hun chung po pot sei theni kanu le kapa ka ule naute chuan tunge bial nui nei le om nga lo la thang na po thok lovini om renga zana la iriak ve ngal zia ti min hau thin ni e an ngai dan chu ka pompui vek ma se engdin huna nge ka din ti an threlovani ti chuan in chunga in thlatungin na te chu ka thok ve le a nun pui nen po kanin mukha tan le ta hle mai dar kar khadana min non phone mo ti mai turani abula hun man chu du thu sam ni ma se ka din munin azir miau silo min non phone khat hit chuan ka ngai thalova a khu alo sik nge nge zel kan veng ain hlat angreng ema wang le kan hathok ka chau ve thei ema wangin Sunday a chau kalenga achang hi chuan an driver in min ron hroi mai train ni tin ka hmangai na le ama min hmangai na chu azual zela nima sela ni tin lungai na le ta na chuan min ron hnai tial mai si ka ngai ngam lovani ni aliama kanin hmangai na po athuk tial ma se ani ero ataksa chu ni tin a che theta cher lampang adu na chan po ama a cher don ti a hriat lok wang kha ani nge yang boruak te aron vot chho tan ta a ka chungte point an shreveka ma se tinga na min hrebik lo an veng vela kan kaldun te hian mi in min endu thei hlom hle maya katan po za thlak ve lek thin nikhat phei chu ain thiam lo thu soipa chuna trapa min kian san to mai ro kati buai che si mi in an endu pha che an musit pha vek to ang che keima in hen an nakatora ka be hi phal ram ro chu ka mai wang che ani hetia kan om reng chuan ikai ve pha ang ti ka hlau tak zet ani ti na chap renga achang chuan kan pani in kan trap ni leng deuh thak thin ka to papiang in abula hun mangin kariak zia thina kanin thlalelin kanin ngai ngoi ani Christmas borlai chuan khoya ma leng chuak lovin api le pu sigri aina bula an ti te ngai thla in kan om ve reng thina kumlui thla zana ero an driver chuan aizol khopui mun rang min fan pui thung kum aron thara ani po thei pato pa in en kol ani awang le abula ka om tama kati hlim reng thina wang chuan lekha po zirin college po pangai takina kal le a kila tlangwal hlo nei lo kalo ni bok nen ni tin mi in sakna kain hlo ve zia bok thin kanin mukha le tran ta a min ngai zia hi ma sei chian min lo hril renga achang chuan na te kalo tho chau deuh bok thina wangin ka be donga nin chang ka nei ve lek thin thla mai tra in ka ria ma se ka ngai tu chian po le kha ama thla ka tum na ril ru ka puta wang kan kain hole zoka athok top thleng rak akia ko omang athok top thleng rak akia ko omang aka chunga tanga boru aka thok chuan nun ber chu keiman ka lo hip ngei turani ti chuan kum chan ve kan lo chuang kaya ama kum masalam aina chera a cheto angreng hle mai ma se nulatam takin an latlup lova a thanna ala bo pha chuang lova ka hmangai na ero azwal tel thung kati huna chuani bula karon kal thinang o min hlau su angel kani phei chuan ka veng reng thinang che imang an huna ka lo pui thinang chenga le ka hmangai ruata kadam laya kabula om reng thin le min thla thlam ngai lo tu kha ani hi ti in ka lo thlok thlawat zelang adia
he thu hi chu ka beng bula po asoi ngun to khop mai ke pona thlen tak tak te karin pha hial to ka tel lo chuan a hlim zo lova min ma mo a ana chhona dam doi thaber chu keima hi kani mai kuna liam zela nathi thut thut sang le luhai thut thut sang anei tranta engtik lai mai po a abula om tur chuan min du to a chuak vak ngai lo le class po kalmu man lovin om tranta ke po karia pha fowa cho po kai pha ta fo mai tui taka amut thilai te hian ka en renga kamit tuya tla zoi zoi thin ma se ka tra phal lova lim taka om turin min du awangin ka hlim loya ka nui lui zok thin ani ama hini zokila ke man kal san don zokila ti te chu ka ngai to na sa thei thin khop mai ti chuan ni tin mu thei khopin a che chaka nurse ma engi po chuan kumin po adai to lo mai the ni ti inaru kin min thril arola kal ve ngal mai chu ka du ani enga tinge mo ke pon ka kai ve mai lo ti chuan nu rei lo te ya ka bora zui venga ti chuan kan tharau kanin mu ang ma se ani angin ka thiang lim ve tlat lo abula ka kal ve don si lo chuan ka tan dam hri phot angai tlat si ani ma se eng tin nge kho har takin hun ka man theita ka nga lung lengin thlafam ka chang nge thowang nikhat chu nurse ma engin kan hathok lai min ron phona hey tuna dam do ina kan en kol mek alu hayat lu le a engma a hre to lo aron tita man mo takin hatho thom no nen chuan dam do in lama chuan ka kala kamangai chu doctor le nurse hoten anun na chan tu mina pum an nema ka en thailo ka en ngam hlol lovani tinga na engma ka hrelo ka ding khong reng rengot athi ka van lau te lul em pon varanda lama ka te chuak nola trap zoi zoin pathian hne na athi lo nan ka dila ka tong try to azonga kala tong try na sat ber trum le ka tra na sat ber trum aniang ka tong try zo po min lo en thup rengani ka lut ngam to lo dam doi in chunga tang chuan ni tlatur chu mit tui dir zoi zoi khopin ka thlira ka reluin ka tong try mol mol bok heta om reng chu ni thenga in ka hrelowa ka luta ma se ka vahan thre te reng em a chan chin chu ka hechak mol lovani ma se ka hret thowangai ka mangai nun pui munna ruma tang chuan nurse pahni le doctor pakhat an ron chuaka an glove bun te po an phel sap sap khuma mureng puana an khu abul vela tu emo thu ve chu kamitin aba muruai ruaya ma se meng tlat mai api le ma engi po an lo om ve a min kal san lova ka tong try na chhani na om lalpa ka lo me ka ti a lutin kanin ku angal vong vong ruat tuna chuan ka kianga engtik lai point hun mang to ang che o khoya ma min kal san to suang che aron ti a ti chuan ni tin zan tin abula hun ka manga anom puino in jing chole tlai cho turaron pek po chu ka tel lo chu na e ngai lo nurse ma engin en deuh top chuan kan om puya apile apu po anon langun khop mai ma se serious lutuk ani lem lo wangin damdoi ina chuan ke ma chawin karia pui thinani achang chuan kan trap duna nurse ma engi po chuan min non phok fo ma se frethiama kan za du big lo zan khat chu rei deuh thon thu vel ka rilawang chuna re thuap to maya ka thon tu rilai chuna meng renga ka kova ma se mit khap mi lovina lo om reng ka ngai thata lo amaya ka mit tui afar thlanga la ma se ron nui chuaka min lo ti der lek chuni in ti khanom to mi asu ka lau thon man je rem ka ti a anuya lau thong su ka tha tuna takhi chuan eng ma na han soi tur ka nei lo chu wangin nuam dewin omang o aron ti a ti chuan ngoi rengin kanin fo pa ka ngong le om vel te chu aron fo pa ka mur chuai mai kanin pombet tlat to a chuti hanin ku areng ta chu tho te po aron ranga ma se che chula thiang lo bur ti chu kan thre ve ve ti chuan dam do in chu ka om tam na ber ani ta a kanina ka ho jok chang te hian ka ngai che lo chole to ro min non ti reng zel engamo thon thu te ka phua chop saka
Ngày nom ti takin angai thlave deuh deuh thin kan pahnia thon thu hi ziak la thon thui phuah thiam sia i ziak thiam nge nge ang min ti fowa ma se zia lam reng ka ngai tu ngai lo ziak don po ni la ato palung chiat thlak don em mai ka ti tlat ani po chuan ni alung chiat thlak don alom ma se kan thon thu pia lama hian enge in phum ru kom lo nuai eng thon thu nge lo la om don ti ri ami chu wangin kumtam takliam nuai izia tak thu chuan atopa kalo boral ta ani point top tir mai lo la kami nuai hun ton zel dan kha iziak tel vek donia eng ma thleng talovani le iti to panga idule izel din thu iziak mai donia atia ma se ka beng khon lem lo ti chuan thlaka don laia om nu in a that deuh hlek awang chuan in lama in enkol turin damdoi in atang chuan kan suak ta a abula om reng turamin du awangin a pi le pu te chuan lo om pui lo mai ro i minga lam reng boxi anti awangin an ina chuan ka va om pui ta chota ni tin khoya tang emo in an chung ten an lo tlo reng maya an college vela tanga ron tlo tu puan om nual so kan e dona pia ngin hun amang zia thina chuta a bible chang chiar ka hriat chian em le adu ber mai min ti chak tuwa chon engkim ka ti theni ti chu tun thlenga ka bible chang du ber le theingil theilovani a khumbula chuan khum pakhat mikhwal ruma mi chu la phein ta chuan kamu mai thina ma se ka bula hian ron in son le nge thin a khumbul chia hian tuk vera oma chuta tang chuan khopa thum vel lai mu thein zana phei chuan karen eng de wat kan mu thei thin ani zan ria thovin ei tur kan siama ti chuan tuk ver bula thuin kan eya kan nun kan in trauma tu ma po then theilo ang main kan thin lung chu mun khata to ani Sunday tlai pia ngin thlan mola anu le pa thlan tlo pain kan leng fo thina an venga mi te puin ngaya nein min en rak to lem lo Sunday jing ni ron chuak chuan kan mi ta ron chuna ti chuan kan har rual deuh chia mai kanin fop ngala kanin pom ngal vong duat voin chu kan venga ka juk in khom ve tuang o i phalem katia phale ma se lo hole vadro the her ot min lo hon bokla atia ole chuani tha em o ka tha kaluana trep ani mai ma se lo le huna chun ka lo dam to ang iluana sia ka juk in khom le lo mai don mon le juk in khom ro in khoma thazok ke te chu ka thale mayang atia duat engemaw thleng ta se thleng lovang ti chuan ka kalsan ta a kan veng lama ho thla in ka in khoma ka thian te le midang ho chuan ka re zia thu le ka om na te chu min lo zot na sang reng khop mai kan ko hrana chuan rong bol tu pakhat an lo ruai hi alo ni a Sunday school om lo wang chuan hole mai ka tuma kan phone ma support Sunday school alo om lova rong bol tu an lo ruaya chuan the her ot ka lovanga karon kal to mai don o ka hanti a ani chuan rong bol tu thu soi chu ngai thla phot ro chuani phone a khan lo record book ang che ka ngai thlak ve ta na ron ti a ti chuan peilem lo takin sermon lai chu ngai thlapa in ka phone a ka record ta kan ban chuan ka pi te in nam chu ka pan phei ngal wata tu ti lai chuan min ron phone ta a duat kalu hailu tuk ilo thleng trep to em chuan the her o chu ilo keng tak ti ro aron ti a o karon thleng watang eng tin ngei om ka ti a ma se min chang to lo atop dai kaman mo lutuka katlan ngala sten lampan katuma ma se the her ot khalo lo nge ro ati boxi ma se the her ot khalo lo nge ro ati boxi katlan let le a kapite chu tu ma an lo om lo an geita lon liamin the her ot ra chu ka jong kuala atang ra pani che lo ra le ti chuan sten lama chuan ka pheya ma se Sunday ani awangin tu ma service an lo om lova katlan chho top an nuwa taxi pakhat aron chowa bazar thleng ka chuang ta bus phei tura chun ka lut deuh chia ti in phone call buk chu ka dong le a ma se nurse ma engi zo ka lo ni
ruata tuna ICU aron kalvadro aron tia ka khurder dera ka lungphu aranga ka tong trai molmol tamai baspo ti ding man to lovin atlan lai chuan ka chuang thlatop chuta ka phone aron rile a nurse ma engi chuan ruata hei nun puina bedu che aron tia zoite na ron chong kholai chuan ka ding chuta ruat aron timol mola ma engi chuan ron tlan vadro atong themang to lo aron tia katlan chara ka vathleng chu achung te po an lo thleng nual to a thenin lo in ring turin in lam pangan phone boka katan chuan ngai thla ka va han hreom te lul em ka mangai ka du ti chu lo serious to via vani ang doctor le nurse te chuan tu maluan phal to lo ma se ma engin hena mu ka du thu trap chungin ka soya min phal sakram abula chuan ka vakala atho chian lo en to anara tanga thiron chuak chu ma engi chun lo rufai chara duat kalo thleng to asin chuan hei the her o tuiti deuh po kalo ken sakche sarmon poi ngai thla ka tan kalo record sakche sin han thote iti der tiro min ti da ti ka riat theinan ron nui le ta che han mengte mo katimol mola tap chungin ka kovak vaka ma se min chang thei to lo ka soivak vaka ka kovak vaka tle min ron meng chuta aron phun sepa nai taka ka en ngala duat ka mangai che keipon ka mangai che min han fopte ti chuan ka fopa ami tu ron tla a keipo amma aina sign ron tla chuta tle min ron meng zaw le deuh hreta kamita tak chuan min ena ka kutaron huma ka kachunga aron tholuta ka thok chu lo hi blut ve bok ma se a thok chu atop tial mai ka kachunga boruwa karon thok lu chu muang changina topa are ta ti chuan kamita min en reng chungin ka du ti hnuk chu achatta ani ka thei don tangial lungchewan kain chu room chung ka du ti hnuk cha na nge ya chuan ka thapta tuar mai ani aruang bula chuan thu in a mai zona chia chuan ka mai ka da kaina ka thap le thin we menula tlangwalin khoar hla anan sadup dupa katan chuan he khovel hi an chia mai ani api chuan plate a hian wai chumaron keng pheya mate in voin khana siam sakche ni hi in khom ban huna ye tan in khom lai khana lo siam sakche a ti pa inaron trapa midang ho po chuan lo trap ve vek ti chuan api chuan tlai choi e box silo athil siam sang nung ber che kha ero min ti awang chuan trap zoi chungin an then om te na ka va ya karil ru chu anatak chetani hei hi ani mo mai de an lo thi a alo na zia an soi thin chu tuna chuan ka chunga thleng ve ta atuk tho tran chundar som pania chuan ka du te chu thlan khur chung an da thlaria ya tuna chuan kan thon thu atop ta awan lung chiat thlak te lul em kanun chu amu mal to lova engma hanti chak le ei chak po ka nei hek lo ama in Sunday tlai kha kan len dun na ni ani a tuna chuan ka trana ni alo ni ta athla mu tumin ka jong kuala ka ko vak thin ma se re hina re aruya ka du ti mel reng he khovel a hen mu tura om to lo khonge ka duat nun pui kha om ve tak le ka wahan ngai thin tak che em atong ri ka benga acham renga anui mel moi takte kha eng tik lai point mitla acham reng thin athlana ni tin kalin pangpar ka da ji a zana po athla mu in ringin ka kal fo bok local to ta che angin karon kal le angi ti ni lom ni kangai lu tuk che ti in ka du te chu ka aw vak thin kha kan len dun na te kanin shena magazine tele thei her o te kha katan chuan trana mai an lo ni ta kaduat voi khat chia lo le ram ro chun zom zel tur